ka chanela ka lo lom le vek chewa tun chuma chuan an ka sa tuito ka siam dan kan en ho le don ani an ka sa hi fai takin ka thianin ka sila chuan dekchia tui ka chuang sawa tui kan chuan so bor bora hian an ka sa kan siam tur kha kan thla kang kan thlang zoa kan chok le tanga minute ni vel kan chuang so bor bor don ani an ka sa hi chuan re ngai lova tian minute ni vel kan chuan hian a to ke mema a hring sar tur ania a mel hi a ronga duk kha chuan a lang nal du lawani tun chuma an ka sa karon siam tur hi atam lem lawa chowang chuan bol hlo po ka mang tam don lawa kan siam tam dana zerin bol hlo kha chu kan pol mai don nia chuan ti hian bola kan la chhuaka tui hul thei ang berin so thing den somsa fian te khat vel ka tela purun sen pum khat ka chan soma ka tel boka purun var den somsa fian te khat le achan ve vel kan tel le a badam fian te li vel den somsa kan tel le a chia al tur tok kan pol le ang chadewin kan me polang badam kha kan huisa turani a badam aya almond roasted almond te kan du zo kani chuan kan tel thei boka akor kan khe fayanga almond kha chuanin kan kang huyanga kan deng somanga kan tel thei bokani kha tyang khan chuan ajino hi adu lo tan chuan tel khera ngai lova adu tan khan tlem ti hian kan tel sekanga tel gesa kan chuang huyanga khami kha kan tel chuan huisa kha ti hian kan leilu tang an ka sa kan siam tam dana zirin tel po kha kan hmang hnemin kan hmang tlem mai don nia chuan ti hian chadewin kan me pol lenga marcha mui kan marcha hi chu kan du ang to ka thak tur kha kan ngam ang tok kha kan tel le anga kan me pol le nga zelang chuan chochi kan muisa den somsa hi achunga tlem ka phul that anga ti hian chochi hi badam kan tel to thaw wang khan anei lo tan chuan tel kherangai chuang lawa ma se ti hianin ati hmui tui le zwal du ka ta tlem te tam lawin achunga ka phul that ani ti hian kan an ka sa siam chu kan lo siam zauta ei thei alo ni ta a hetianga siam hi atui mema siam har sa lo boka a thei chuan in lo siam ve nge don nia chuan ka video min en saka ka channel te min subscribe tu zong chunga thinlung takin lom thu ka soya min la subscribe ve lawani chuan khongai taka min lo subscribe ve turin kan so min kan ngen ne cheu ni e